Zanina kan thuchah ngaihthlak tur chu thuhriltu bung hnih chang 13 leh chang 14 atangin a ni dawn a. Thuhriltu bung hnih chang 13 atanga chang 14. Thim aiin eng a tha angin at ai chuan fin a tha. Mifing chuan a kalna a hria a, mi a chuan a hre lova. Mahse khawrel thuhmun an za chungah a thleng tho tih ka hria. Kan chhiar nawn leng e. Thim aiin eng a tha angin at ai chuan fin a tha. Mifing chuan a kalna a hria a, mi a chuan a hre lova. Mahse khawrel thuhmun an za chungah a thleng tho tih ka hria. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thim ai chuan eng a tha a ti a ni. Thim leh eng i khaikhinna hi thuthlung thar lamah pawh nasa taka hman a ni a, bik takin chanchin tha Johana ziakah hian i Johana hian a rawn hmang nasa a. Tichuan eng chu Pathian sawi nana hman a ni a, Lal Isua Krista chungchang sawi nan bung khatnaah khan a hmang a, eng chu thim zingah a rawn kal a, thimin amah chu a lawm si lo tih te min hrilh a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista chu eng a ni a, tin Johana lehkhathawn pakhatna bung khat chang sarihah chuan amah chu eng a awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl tlang a ti a ni. Pathian chu eng a nih zia min hrilh a, tin Timothea lehkhathawnah chuan tirhkoh Paula'n Pathian chu eng hnaih rual lovah chuan a awm a ni tih min hrilh leh bawk a ni. Chutiang chuanin thuhriltu bung hnih chang 13-a eng a tih chu i khaw eng a ni zawk a, nge a sawina te pawh a ni thei. Amaherawh chu helai hi chuanin Lal Isua Krista sawina a ni. Thim a tih chu hmelma pa Setana entirna a ni. Hetiang khaikhinna hi Bible-ah hian hmun hrang hrangah kan hmu a, i Korin thawn hnihna bungruk chang 14 thla te, i ringlotute nen remlo taka nghawngkawl bat dunin awm suh u tih thlaknaah khanin Beelzebula leh Krista tih te, eng leh thim tih te, ringtu leh ringlotu tih ten i khaikhinna kha a rawn siam char char a ni. Vawiinniah hian kan hriat thar leh atana ka duh chu Pathian a awm a, Setana a awm a ni. Pathian kawng kan zawh chuanin eng ah kan awm a, Lal Isua Krista nena kan leng dun a, a thu kan awi a, a duh dan anga kan awm zel chuanin eng ah kan awm zel a ni. Amaherawh chu thim a awm tel bawk a, chu chu khawvel tam zawk hi a ni. Tunah pawh hian khawvel tukverhah kan dak thei tawh a, media hrang hrang hmangin internet te, YouTube te, kawng hrang hrangin social media, Facebook tih te chungah chuanin khawvel hmun hrang hranga thil thleng te chak taka post chung chung a ni a, chanchin thar ngaihthlak tur te a tam bawk a. Chung kawng hrang hrang hmang chuanin khawvel tukverhah hian he Zoram kilkhawr te atang hianin kan dak ve thei a ni tih hi i kan zavaiin kan hre tlang awm e. A then an hmang thiam deuh a, then an la khawr deuh a ni mai a, amaherawh chu information a hi chu a awm a ni tih hi kan hre vek a ni. Chumi karah chuanin eng tan nge kawng i inhawn a thim tan tih laiah hian i fimkhur a ngai khawp mai. A chhan chu helaiah hianin a dawt leh chiah sawi chu art ai chuan fin a tha a ti a ni. Enge a nih leh finna chu? Vawinia hian khawvel finna kan sawi lo tih hi chiang ila, Korin thawn khatna bung khatah chuan chang 18 thla Kraws thu kan ngaihthlakah khan i Lalpa chuanin khawiah nge remhre remhriatna chu a ti a ni, khawiah nge mifing chu a ti a ni. Khawvel finna hi Pathianin art thlak a ni tih a hriat tir lo em mi? a ti a ni. Vawinia hian khawvel finna ngaisangin mi tam tak chuan kawng an bo mek a, eng a awm tawh te pawh thimah an liam mek a ni. An han zir sang dek dek a, a PhD level te an han thlen chuanin tam tak chuanin ka rinna ka hlau e te an ti a. Thenkhat erawh chuanin heta engmah an nih loh laia anmahni kaihruaitu leh awmpui tlattu Pathian chu vuan tlatin khawvel thiamna leh hriatna zau chuanin an rinna ti nghing lo mai pawh ni lovin chung an thil zirah te chuan Pathian a awm zawk zia an hmu zel a ni. Vawiinniah hian finna dik tak chuan Pathian a kalh reng reng lo a ni. Finna reng reng Pathian thu kalh pakhat mah awm lo a nih chu. I science kan tih te pawh chung zawng zawngah pawh chuan Pathian thu tak hi a kalh reng reng lo va, science Pathian thu kalh an tih ho hi chu belhchian dawl lo thupuar pawleng a ni tih hi chiang takin a lang chho zel a ni. Chuvangin thim thim aiin eng a tha a ti a ni. Chu chu chiang sa a ni, thu dik awm sa a ni. Lal Isua Krista hi a va han tha em tirh awmah beltute tan chuanin chu Lal Isua Krista eng Khawvel en tur a rawn kal. Mina a nei tawh a, a nun chhungril ber a Lal Isua Krista a lal tawh chuan khawvel thilah hianin hnem hnan a zawng tawh lo va, khawvel thimah hianin a buai tawh lo va, amah awm Lal Isua Krista eng chuan tih tur leh tih loh tur a rawn hrilh tawh zawk a, kawng zawh tur a hrilh a, zawh loh tur a rawn hrilh tawh bawk a ni, kawm tur a hrilh a, thlahthlam tur a hrilh bawk a ni. A chhan chu he khawvel kan chenna ramah hian hmelma pa Setana hian a thuhnuaiah hian mi tam tak a dah ve a. Chung hmang chuanin ringtu Lal Isua Krista rinawm taka zui tum mek te, rinawm taka a rawngbâwl tum mek te hruai pen tum hian thiam takin sual anga lang si lo hian thangkam saka tihhlum tihchhiat hi a tum ve reng a ni. Rukru chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a rawn kal lo tih ziak ang khan. Chuvangin i chutiang ang Pathian hmanrua ni lo, hmelma pa hmanrua thim thuneihna hnuaia awm te chu eng fate chuanin kan thlauhthlak ngam a hi a va pawimawh tehlul em tiraw. Chuvangin vawiinniah hian Pathian kaihhruai kan awm hi a pawimawh em em mai ni. Thim aiin eng a tha angin at ai chuan fin a tha a ti a ni. Chuvangin i eng a awm chu mifing a ni a, mifing chu eng a awm bawk thin. Khang kha thu in ah enge man tlat, kal kawp tlat a ni. Lalpa ṭihna hi finna dik tak a ni a, Pathian ṭihtu lo chu Bible hian mifing a ti lo, an fing lo reng bawk a ni. A ni tawrh Khawvela mi ropui tak tak te, mi lian tak tak te pawh Lalpa an ṭih loh chuan an ei ru a. Lalpa an ṭih loh avangin inngaihna sual an pawisa lo va. Lalpa an ṭih loh chuan sual chiang reng pawh an pawisa lo va, an mausam a, an ham buan buan a, a tawpah chuanin an nunna in a tawrh phah a. Mahse langin i mirthei te pawh ni se, lehkha thiam lo pawh ni rawh sek sek, Pathian a ṭih chuanin Lalpa a ṭihna khan mifingah a siam ṭhin a ni. Tichuan engah a awm a, khawvelah hianin fing taka awmin, a tana ṭha tur leh ṭha lo tur thliar thiamin, Lalpa aṭanga chhuak finna a neih chuan he khawvel kan hring hnunah hianin i fing takin a awm thei a ni. Vawiinniah hian Helai thu kan zir lai mek hian mahni theuh inzawt ang u. Engah nge kan awm a thimah? Eng kawng chu kan zawh mek em? Khawvel eng Lal Isua Krista hi kan nunah hian a lal ber em? Nge ni eng a awm ang a inchhal si hian thimah kan awm em aw? Tunlai thil awmzia pawh hrethiam lo, Pathian thu zuk chhiar pawha a ngaihna hre bau lo kan ni em? Vawiinniah hian khawiah nge kan awm? Mi a nge kan nih mi fing? A chhan chu ka unaute u thil pahnih chauh a awm a ni tiraw? Pathian a awm a, Setana a awm a, Pathian lama kan tan loh chuan Setana lamah kan tang tho tho. Lal Isua chuan tu pawh ka lama tang lo chuan mi do a ni, a ti tawp mai a ni. Tumah hi tui lai rapin kan awm thei lo reng reng. Chu chu chiang takin i hria ang u. Lal Isua lama kan tang bur a nih loh chuanin kan do bur a ni. Tumah hi tui lai a rapin, A, Pathian lam ka tang lo a, Setana lam ka tang chuang hlei nem a tih thei lo. Thlarau kan ni a, rilru kan nei a, taksa kan cheng. Mahse kan nihna ril ber chu thlarau kan ni. Chu thlarau chu Pathian leh Setana hian min chuh reng a, duh lam kan thlan a ngai ka unaute u. Duh lam kan thlan ngei ngei ngai. Zaninah hian he thu ngaithlatute zingah hian la piangthar si lo ni mahse ka sual em em na ka hre lo ti teh u. Hei hi chiang takin hre rawh u. I nun sualin a pai che khawlohna din i ni. I nihna hrim hrim khan Pathian a do a, Pathian do angin inchhal lo mah la, i nun khan Pathian a do a ni. Chutiang i nih avang chuan sima hawi kira Lalpa lam i hawi loh chuanin boralna kawng i zawh mek a ni tih lo hria ang che. Chu boralna kawngah chuanin i kal zel chuanin i la thi dawn a ni tih hriain Lalpa lamah hianin hawi kir vat ang che. Pathian lam kan hawi loh chuanin chatuan boralnaah hianin kan kal thin a ni. Chuvangin vawiinniah hian Pathian lam hawi turin ke pen ila, Lalpa lam hawi tur hianin i kal zel ang u. Chu chu pawimawh hle a ni tiro. A dawt leh chang sawmpalina kan en chuan mifing chuan a kalna a hria a, a ti. Va pawimawh tehlul em tiro. Mifing chuan a kalna a hria ti ni. Pathian ṭihtu chuan a kalna chin a hria. Aw. Pathian ṭihna chuan i dai tur leh dai loh chu fiah takin a hrilh a ni. Vawikhat chu Delhi-a ka inkhawmin World Vision inkhawmna a ni a. Tah chuanin Hindu ho kha questionnaire an pe a, zawhna an zawt a ni. Paper-ah khanin zawhna hrang hrang kha an ziak a, chu chu chhang turin survey kha an nei a nih chu. Enge an ngaihdan, an rilru put dan hrim hrim a kha hriat tumin. Tichuan, Chung chung zawhnaah chuanin zawhna pakhat chu i tuna i sakhua ni lo hi sakhaw dang thlang thei ni ta la eng sakhua nge i i zawm duh ang tiin zawhna an zawt a ni. An zawhte kha Hindu vek an nia sakhaw dang hnenah an pe lo a kha questionnaire kha. Tah chuan Hindu ho a tam zawk 60% chuan Kristianna an ti a ni, Christianity an ti a nih chu. A dawt lehah chuan a ni leh chutiang ei thlang a nih chuan I thlan chhan sawi rawh an ti a ni. Chuta thlan chhan mi tam zawkina Hindu, Kristian nih duh tam takina an chhannaah chuanin Kristiannaah chuanin ti rawh ti suh tih hi fiah taka zirtirna a awm a. Hinduism-ah chuanin a ni ve lo a. Maw inthawina inthawina an tia a ni chiah reng a ni. Maw Hinduism kalpui tam tak chuan an pandit te hi an puithiam te hi an engkimah hian an sakhaw bu hrilhfiah tur pawn an rin ber an ni a. Tichuan inthawina hlan tur an tih ang ang chuan hlan thin a ni. Mizo te bawl pu ten min bawl thin ang deuh khan a nih chu. Chutiang chuanin an ti thin ta a. I khatiang khat engemaw engemaw hi an ngiat reng ta a ni. Kha khan an ning ve a ni tih kha a chiang reng mai a nih chu. Pathianin a awm dan tur min hrilh leh hrilh enge awm lo tur enge tih loh tur min hrilh leh hi chiang taka hriat kan duh an tihna a nih ber chu. Chutiang chuanin i rilru an pu a ni Hindu ho hian. Chuvangin Pathian thu tiraw kan Bible hi ring lo tute pawh hian I tha an lo ti a nih chu. Aw, a that zia, a dik zia, i kawng dik leh kawng dik lo hi fiah takin Bible chuan min hrilh a ni. Lal Isua chuanin kawngka zimah chuan luh tum hram ro a ti a ni. Aw, kawngka zim chu a tawp chu chatuan a nunna a ni. Mathai bung sarih chang 13 14. Kawng, i kawngka zau chu enge a tawp chu boralna a ni ta ro. Mahse chu lama kal chu tam zawk an ni dawn a ni a ti. Chuvain vanduai thlak takin leh lungngaih thlak takin khawvela mihring rawn piang tam zawk hi chuan thim an thlang zawk a, eng an hua a, enga kal an duh lo va, enga awm an duh lo a, chhan chuan thil tih te sual avangin a ti a ni. Zohana bungkhat kan chhiar chuan. Chuvain mifing chuan a kalna a hria ti a ni. Vawinia hian Lalpa ṭihtute chuan kan dam chhung ni pawh hi kan van hre chiang em tiraw? Kan kawng zawh mek a hi a va han chiang em tiraw? Pathian chauh tih lawm kan tum a, chu chu chiang a ni. Mi tam tak khawvel thim a awm mek te chuan tlawn tur an zawng a, anmahni chanpui thei tur khawvel mi hausa te an va tlawn a. Umm. Sumdawng hausa te an va tlawn a, khawvel mi ropui leh thil ti thei te nihna sang tak leh thuneihna nei te an tlawn chiak thin tiro. Nimahselain keini ringtute chuan chung zawng zawng karah chuan engtinge ka awm ang le tiin buai ve thin mah ila chang chuan sualin a min bei avangin Lalpa hian engkimah kan chungah hian ro a rel a, a duh dan anga kan awm phawt chuanin kawng dikah min hruai dawn a, harsatna engang pawh tawk mah ila, eltiang pawh tawk mah ila, min sutkian sak thei a, min chinfel sak thei ni tih rinna hian thlamuanna min pe thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng a awm te leh thim a awm te hi kan va inthlau teh lul em. Eng fate chuan a ngaihna kan hria sin tiro. He dam chhung chauh ni lovin thih hnu piah lam ram kan beisei a pawh hi kan va han chiang em. Van ram te hi kan va han chiang em. Chuta awm chu tunge kan va han chiang em. Sakhaw dang chu ka hrilh ang chu Hindu, Hinduism pawh hi BD final year kan nih ah khanin a hran pang ngatin Hinduism tiin subject pakhat angin kan zir a ni. Kan zirtirtu kha a tui bawk a, leh a syllabus khanin a huam chen a ni bawk a. Hindu philosophy chi hrang hrang an mithiam enge deep thinkers kan tih ang ho khatiang ho ina Hinduism enge an phuah chhuah dana kha kan zir thin a ni. Ngaihnawm ve lutuk philosophy thuk tak a ni ve a ni, ngaihnawm tak a ni ve a ni. Mahse chutah chuan kan zir kan zir lai pawh chuan Thlarau Thianghlimin a fiah taka min hmuh tir a chu. tlakchham hi an nei zel a nih chu. Tha viau anga lang si hi tlakchham an nei zel. Pakhatna chu maw, Hinduism-ah chuanin thih hnupiah lam ram hi zirtirna chiangkuang tak pakhat mah awm lo. He khawvela i dam lai i enge i fel viau chuan thil tha tih i ngah viau chuanin i pian leh hunah chuanin mi hausa i piang ang tih te kha nia an inzirtir mai mai. Varnashrama dharma an tia maw rebirth maw pian nawn lehna hi an inzirtir dan a ni. Islam ah chuan heng thil panga te i ti la tichuanin i Islam tana i martar phei chuanin enge hetah vanramah Nula sawmsarin pindan sawmsarih an lo hmuak ang che chu inngaihna hurna hmang khanin an inthlem a nih ber chu. Tichuanin Buddhism lah chuanin heng thil pariat hi dam chhung ei tih chuan nirvana i chang ang an tia. Mahse nge nirvana chuan i leh thi ta sela inting an awm dawn? Chungah chuan zirtir dan te an nei ta, Brahman an tia, chutah chuanin i keini pawh i thlarau kan ni, chutah chuan Brahman nen chuan kan inzawm thin, a tawp khawkah chuan te an ti a ni. Chutiang chuanin i thih hnupiah lam ram hi a mumal lo em em a ni sakhaw dangah hi chuan. A chhan chu thi a Thlarau khawvel han fang a rawn kir leh hi tumah an awm lo. Lal Isua erawh chuan engkim thlarau khawvel, vanram hre chiangtu, hremhmun pawh ama siam a ni a, a chanchin hi chiang takin min hrilh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isuana hremhmun leh vanram chungchang min zirtir dan chian zia ka sawi lawk duh. Lazara leh mi hausa chungchang hi thawnthu maw kan lo ti palh ange? Thawnthu a ni lo, thawnthu chu phuahchawp ngaihnawm atan maw beng titlai atana phuahchawp tihna a ni. Thawnthu a ni lo. Thlarau khawvela mi tak tak khawvela awm thin si te chanchin min hrilh a ni. Vanram awm tak tak zia leh hremhmun a awm tak tak zia, eng fate chan tur leh thim fate chan tur in an loh zilin thlauh zia. Thih hnupiah lama thima awmte chan rapthlak lutuk avanga inchhirin bana chen maw zo Mizo upain an lo ti ang deuh a, awmzia a nei tawh loh dan te. Chungte chu khawvela la dam a la awm reng te inah Pathian kan tia sual kan sim a, eng kawng eng lam kan hnaih theihna tur atan Lal Isua Krista kan la leh chhandamtu kan pawm a, a hnung chauh kan zui theihna tur atan chung chu min hrilh a ni. Ka unau teu heng hi ngaihnawmah min hrilh a ni thei nem. Luka bung sawm paruk hi ngun takin lo chhiar rawh. Lazara kha a hming nen a awm a ni. Ngatinge a nih le mi hausa kha hming Lal Isuan a nam ve lo. A chhan chu Psalm 37 na chhiar rawh leh hmun dang hrang hrang a inziak a ni. Mi suaksual chu zawng zawng mah la i hmu lo ang a ti. Chuvangin an hming nen lam hianin tarlan a ni lo a ni. Nimahsela minungte zinga chhiar a awm te, eng fate erawh chu an hming hi chatuanin ziakin awm dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lazara, engvangin nge? Aw, eng fa a nih vang a ni. Vawinia hian ka unaute u, hei hi chiang takin i hria ang u, he khawvel ah bak hian kan invei thei dawn lo a nia aw. He khawvel ah bak hian i hmangaih te hi maw atan hian in thahnem i ngai thei lo. I thih tawh chuan i kalna tur lamah i kal dawn, anni pawh an kalna tur an kal ang. Kha mi hausa khan a nih leh khawvela a unau amah ang chiah Pathian ngaihsak lo, a kalna kal ve tur an nih zia amah pawhin a hai loh te kha a vei em? Vei lutuk. Abraham, khawngaih takin ka pa Abraham, Lazar kha tir teh. Keimah ang mai an nia he ka awmna ah hian na lutuk hreawm lutuk tuara ka awmna ah hianin an rawn kal ve ang tih hi ka hlau ngawih ngawih a ti nih kha tiraw. Mosia leh Zawlnei te an nei alawm an thu awi ang hmiang. Chungte thu an awi lo a nih chuan a ti Abrahama chuan mi thi zing ta mi hi tho leiin va hril leh pawh ni sela an awi chuang lo an ti. A ni tiraw tunah te hianin mi tam tak ringtu inti ngei te pawh hian vanram Pathianin a fantir te, hremhmun rapthlak zia a fantir te hi an thu te hi kan awih mang tawh miah lo ni chu mawle. Pathian thu khawimaw lai Lal Isua Krista thusawi te hmanzarah pawh zawhna leh chhanna khang kha i Pathian tanpuiin an ka chhan tawh kha. Chung chu chang chawiin a theih dawn em mi? An ti ringawt zel a ni. Mahse lengna theih ziai Bible in min hrilh a ni tiro. Vanram chabi a kawl a, hremhmun chabi pawh a kawl a. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu hian engah nge maw a fantir lo ang le? A fantir theih lo ang le? A ni leh nge fantirna chhan? Lazare leh mi hausa chungchang a sawi mai kha tam tak chuan an hre tawh lo. Bible hi chhiar lo tur tam tak an awm tih Lal Isuan a hria. Min hmangaih lutuk si hi maw Lalpan chung mite chu fantir ta mawlh mawlh a. Korea mi artist Hremhmun fanga an sualna ang zel an chunga hremna chelek hmutu ina lemziak thiam a ni bawk a, a ziah te kha va han rapthlak em tiraw? Awi awm loh lutuk in lo ti palh ange. Hremhmun chungchang hi maw Bible ah hian vanram chungchang ai hian a inziak hnem zawk. Lal Isua phei chuan Marka bungkua chang 42 thla kha kan en chuanin an mei mih ngai lohna leh an lung thih ngai lohna a ti asin. Chuti khawp a hmun rapthlak chu a ni. Nimahselain he kan khualzinna ramah hian chung thlarau hmun chi hnih, vanram leh hremhmun chu ngaihtuah man hman lek lo hian hmelma pa Setana hian kan tisa chakna, kan mit chakna, damchhung ropuina lem hmang hianin min awm tlei a, kan rilru hi khawvel thil hian a hnawh khat thin tiraw. Zaninah hian i harh teh ang u. He thutsa hi mi piang thar loin i ngaithla nih chuan maw? Ngun takin ngaithla rawh. Thlarau i ni. I thi tawh ngai dawn lo. Khawvela i lo piang tawh nih chuanin chatuan hi khawiah maw chuan unau i hmang dawn? Vanramah Lal Isua hnenah nge hrem hmunah Setana khawngaihna reng reng nei lova a ang chhung a tlu tawh te chu khawngaihna tel miah lova nghaisa thin tu kutah hian khawiah nge tluk lui duh? Thlang rawh. He khawvela i dam lai ngei hian eng ah emaw thimah i awm. Eng a i awm a nih chuan mifing i ni. Mifing i nih chuanin i kawng zawh chin tur hi Bible i nun kaihruaitu tan i hman tawh avangin, Lal Isua i nuna lal ber i neih tawh avangin, tih loh tur leh tih loh tur Bible an chiang taka min hrilh a hi i zawm tawh anga chuvangin i buai dawn lo a ni. Amarawh chu maw thim a awm i nih chuanin i buai dawn khawp. Chu chu lo hria ang che. Vawinia hianin Pathian duh dan anga kan nun theihna tur chuanin engah kan awm angai. Enga awm te chauhin a ngaihna an hria. Hun hnuhnung chungchangah te pawh kan la zir ang heng hi. Thim a awm chuan a ngaihna an hre dawn lo. Ruk ruangin chu ni chu rawn thleng ang tih te hi tam tak chuanin Lal Isua Krista lo kal ni leh darkar tuman an hre tak tak hlein em tih nan sawi nan an hmang thin a. Amah chu vawiin hian kan hriat tur chu ringtute tan chuan chutah chuanin phut zawkna tur hi awm dawn lo reng reng. Lalpa hian engkim mai aw engkim mai hi siam a, engkim mai hi min hriat tir a ni. Chuvangin vawiin ni ah hianin eng fak i ni em? Eng ah i awm em? Lal Isua Krista i awm em? Ngun takin in en rawh, ngun takin in ngaihtuah rawh ka unau. A chhan chu maw thih tawh chuan a theih tawh loh, ngaihdamna awm tawh lo, inchhir in awmzia nei tawh lo, mi hausa atang khan i zir ang u, a inchhir em? Inchhir lutuk, pawi a ti em? A ti lutuk. A unau te kha a mang chian ni tih a hria em? Hria e, a ngaihtuahna engkim a la fim vek. Khawvela lei chin te zawng zawng a la hre vek. Chuvangin tun dam chhung hun hi ni invei hun chu i beidawng lo ang u. Hmangaih te tana tawngtai mek te pawh kha zaninah hian ka fuih thar duh cheu ni Lalpa hmingin. Chak tak leh huai takin awm rawh. I hmangaih ten Pathian an la ngaihsak lo vang khanin beidawng mai suh. Hmelma pa Setana nasa taka a chuh ve zia kha hria ang che. An harh chhuah theihna turin dil rawh. Lalpan a chhang ang che. Mahse tun hun hunhungah hian thil pakhat ka sawi duh chu maw. Eng a awm te chu engah hian an awm a, an eng tial tial. Thil awmzia an hmu fiah tial tial. Nimahsela in thim awm te chuan maw ngaihna an hre lo tial tial. Mi fel chu tih fel in awm sela, mi suak sual chu tih khaw loin awm rawh se tih ziak ang khan. Vawiin ah hian heng kawngah hianin eng kawng nge kan zawh mek le? Mifing chuan a kalna a hria a, mi a chuan a hre lo va, mahse khawrel thuhmun an za chungah thleng tho. Umm, ni e, khawrel thuhmun chu a thleng dawn, kan la thi vek dawn. He kan lei taksa hi chu a la thi dawn. Nimahsela maw he khawvelah hian eng fate chuan Lal Isua kan zui avangin, Thlarau Thianghlim min hruaitu kan nei avangin, tih tur leh tih lo tur Pathian duh zawng leh duh lo zawng fiah taka min hrilhtu Bible kan nei avangin, Hallelujah. Tin Pathian mi thahnem ngai taka Lalpana i a thuchah min hrilh tu tur. Mi hausa pa hun lai pawh khan Mosia leh zawl nei ten awm alawm thuthlung hlui apiang a ni kha pa kha. Mahse langin maw amah pawh khan a ngaihsak lo, a unau te pawh khan an ngaihsak loh chuan a kalna khan an kal dawn a ni. Ka unau te vawiin ni ah hian Pathianin vantirhkoh maw dangdai taka Pathian thu rawn hrilh tur chin a rawn tir dawn kher lo. A tir thei, mahse tir dawn kher lo. Chu chu nghak kher suh, i tan khua tlai ange. Pathianin chu chu ti khel dawn lo. Anni thahnem ngai taka a thutak Bible a inziak rawn hrilh tu che hi an thusawi ngaithla lo anih chuan mitthi zinga mi pawh hi Lal Isua sawi ang khan rawn kal lehin rawn tho lehin rawn hrilh leh che pawh ni se leng i awih chuang lo ang. Ka unauteu kan thinlung hi tisak suh ang u. Pathianin min hmangaih si a, tumah hi kan boral a duh si lo va, eng a awm turin min duh a ni. Nimahsela emaw eng a awm tur chuan chawhpawlh theih a ni lo, thim kalsan a ngai. Eng a awm tur chuan thim kalsan a ngai a ni tiraw? Tunah hian light ti eng teh thim a awm thei lo. Light i ngai thei lo a nih chuan, eng i ngai thei lo a nih chuanin e i eng kha i off a ngai, i tih mi a ngai. Tiraw? Mombati a nih chuanin i chhem hlum a ngai, electric current bulb a nih chuanin i hmeh mi a ngai. A awm kawp thei lo. Eng awm tura i duh i duh a nih chuanin thim a kiang ngei ngei. Thim a awm i duh a nih chuan eng i tih mi ngei ngei a ngai. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista lama tang tura Thutluk nei siam tawh nih chuanin hmelma pa Setana nen hianin inzawmna pakhat mai nei thei lo. Pakhat mai nei thei lo. Ka unaute zaninah hian za a za Lal Isua Krista tana inpek hi a pawimawh a ni tih hi hre thar leh ang u. Pathian hian maw rilru chan ve amah dawr hi an hnenah hian a inpuang ngai lo. Jeremia bung 29 chang 13 ah chuan in thinlung zawng zawng a min zawn hunah a ti. Engmaw tih? In thinlung zawng zawng a min zawn hunah mi hmuang a ti asin. Kal pahin i hmu dawn lo, tuman kal pahin Pathian kan hmu dawn lo. A zawng zawng i zawn hunah Lalpa chu i hmu ang. Zaninah hian tawi tein mahni testimony han tarlang ta ila. Pathian hi i naupan lai chuan ni e, Vairamah kan sei lian a, Biakin ah te Methodist biakin ah te ka nu hian min inkawm khawmpui thin a. Tah chuanin kan kal a, awmzia kan hre vak lo, mahse leng biakin a min hruai hrim hrim a pawh kha kan thinlungah chi chu tuin awm tawh. Lal Isua chungchang te thiam tawkin ka nuin min hrilh ve thin a. Mahse nangni hi chu in van nei asin. Pathian thu ngaihthlak tur hi tam tawh lutuk tunah chuan. Chung lai chuan media ah TV kan neih pawn black and white kan nei a, cable a awm lo hrim hrim. Internet chu khawi lam hi ni ringawt. Tichuanin kan kan phak tawk kan khawvel te reuh te ah khan kan awm a. Mahse leng vairam atang chuanin ka pa hetah North East lamah sipai officer a nia, an rawn sawn phei ta a. Tichuanin i Shillong ah ka pi leh pu te bulah kan awm ta a ni. Zantin chhung inkhawmna min neihpui a, zantin thutak min hrilh thin a nih chu. Kan inkhawm rei thei asin, darkar eng emaw zat te hi kan inkhawm thin. Mahse van nuam thin em. Pathian thutak min zirtir a, pianthar tul zia te, hremhmun rapthlak zia te, thupuan te hi min chhiar sak thin a ni. Naupang te kan nia kan thinlung zawng zawngin kan ngaithla a. Chuta tang chuan pianthar chakna kha keimah rawn awm tan ta a nih chu. Ka la hre reng, ka naupan laiin chutianga Pathian thu ka pi leh pu tena a theih tawp a, a vawn ten min vawn tir a, Bible chang te kan vawn tlauh tlauh zel a chhung inkhawmna ah te hian kan vawn bakah chuanin tikhan min zirtir bawk a, fak hla te min sak dan min zirtir a, kan zai ho bawk a chhung inkhawmna ah. Tichuan ka la hriat reng chu van lam hi ka hawi a, vanram kal hi ka chak em em a, pianthar hi a ka tum ve tawp mai nia, zawng zawng hian. Ngaihtuahna zawng zawng kha lamah khan sawr bingin awm a nih chu. Thil dang hi leng lo reng reng. Thu chuan min luh chilh ta a nih chu. Hallelujah. Amen. Rinna chu hriatna avangin awm, hriatna chu Krista thu avangin tih ziak ang khan. Tichuan zan khat chu Thlarau Thianghlimin chu thu ka thinlunga chiang a tu awm chu, chu chu tui tihna a ni. Tuia leh Thlarauah tih chu tui chu thu a ni. Thu chu maw chiangin tuin awm tawh a ni ka thinlungah khan. Mahse Thlarau Thianghlim chuan zan khat chu mi rawn pawl ta a nih chu. Ka la hre reng 1989 December ni 25 zan dar riatah khami zan khan Doordarshan-ah khanin Billy Graham-a khan thu a rawn sawi a, Terence Wonchong-a khanin Pathian fak hla mawi takin a sa a. A tawpah chuanin Mizo zai pawlin an hmeichhia te khanin puanchei an bih tih hi ka la hre reng a. Thiam em emin nung tak mai hian Hallelujah chorus an sa ta nih chu. Chutia an sak lai chuanin Pathian ka thinlungah thu rawn sawi ta tlat mai nih chu. He hla hi a ropui ni ta lo. Pathian fakna hla a ni. Handel a phei chuanin he hla hi maw ka phuah ni hlei nem a ti. Van zai pawl ina an sak ka hriat a ang thei ber a ka phuah chhuah i ka dah a nih hi music ah hian a tihna a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan chu hla chuan min fan ta. Thenawm te inah chu thil chu chu program chu en turin ka kal a, chhan chu kan TV kha chhe lutuk a, en tlak a ni lova. Tichuanin kan in lam pana ka kal lai chuanin Thlarau Thianghlim in mi rawn khawih tan ta a nih chu. Zana ka mu tur tu a pi leh pu te kha zaikhawmin an kal a, Christmas zan a nia, an zaikhawm a ni. Chuan zan dar riat vel a ni a. Tah chuanin ka mu tur ka tawngtai hi sual niin hriatna na men lo a rawn thleng a, tap sawi sawiin Lalpa hnenah ka sual thupha chawiin ka tawngtai ta a nih chu. Mittui nen, hnaptui nen. A va nuam em? Maw? Mi sual ka ni tih kha min hriat tir a, chhandamtu ka mamawh zia kha Lalpan fiah lutukin a thlarau in min hriat tir ta a nih chu. Chumi hnu lawkah El Bethel harhna a rawn thleng a, chutah chuan Pathianin min hmangaih zia min han hriat tir leh a, ka va han van nei teh lul em. Vawinia hian mahse chu lai taka ka rawn sawi chhan a chu. Ka hriat chinah khan ka rilru ka pe a, ka thinlung zawng zawngin pian thar duhin Lalpa lam ka thiam ang tawkin ka hawi ve a ni. Ka unaute u, chu thinlung chu ni Lalpan a en thin. Engatinge mi thenkhat an pian thar a, thenkhat an pian thar lo? Engatinge thusawi ngaihthlak inang chiah chiah si te hi a then engatinge an pian thar a, then an pian thar loh le? Kan thinlung hi ni Lalpan a duh ni. Thinlung zawng zawnga a thuchah ngaithla a, Lalpa thil dang zawng aiin Lal Isu ka duh che, titute hi Lalpan an hnar ngai hle nen. Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnar tawp lo ang a ti asin Lal Isua'n. Vawinia hian a ni leh Lal Isua i pan em? I thinlung zawng zawngin i pan em? I nei tawh em Lal Isua hi? In innei tawh em Lal Isua nen hian a ta ah a chhiar ve che em? Chhiar che nih chuan maw tu hrilhfiah mah ngai loin amah ngeiin a Thlarau Thianghlim chu i thlarau ah rawn thawk khumin i ta ni, a ta i ni tih a hriat tir dawn che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Thlarau Thianghlim chuan a ta kan ni tih min hriat tir tawh chinah chuan tuman an hnial thei lo. Ka la hre reng, ka pian thar hnuah khan ka pu hnenah hian ka kal tawh tawrh a, ka pu ka piang thar tawh asin ka ti a ni. Aw, rinhlelh hi awm ro reng reng. Tah chuanin ka pu chuanin a ni maw tia diary ah hian a ziak mual mual a. A hnu fe kum sawmkua vel a nih tawh hnuah khanin a naupan lai Zothanan ka ka pu ka piang thar a ni a tih khan naupang te ina ka piang thar a tih kha ka awi vak lo a. Mahse langin a hmai chhanah chuan ka hrilh duh lem lo a, a rawn ti a ni. Mahse a nun kal zel ka en hian a piang thar a ni a tih kha a dik sia ka hmu chho a ti a ni. Lalpa chauh ropui rawh se. Tunah chuan ka pu chu Lalpa hnenah chawl tawh. Ka unaute u, vawiinniah hian chhung inkhawmnaah hian a pian thar theih. I fa kha maw Hetah khawimaw khanin tuma speaker thusawiah khan piang thar turin beisei suh. Nangmah ngeiin thutak hrilh rawh. Thiam leh thiam loh lam a ni lo, tinungtu chu Thlarau Thianghlim a ni. Thiam lo tak chung pawhin Bible a inziak kha hrilh mai rawh. Chhiar sak rawh, vawn tir rawh, a thinlungah khan chi tuh rawh. Tinungtu chu Thlarau Thianghlim a ni. A tih nun chuanin tereuh te kha tawngkam khat kha tawk asin. Ka thinlungah Pathian thutak chi min lo tuhsak a, Thlarau Thianghlimin a hun te ah a rawn tinung a, chu chu Pathian ta ka lo nih ve theihna dan a ni. Chutiang chiah chun zaninah hian he thuchah ngaithlatute zawng zawng a bik takin nu leh pa te ka chah duh cheu chu in fate, in tute hnenah Lal Isua chanchin hi hrilh rawh u. Lal Isua chanchin hi hrilh rawh u. Min hmangaih zia te, kan tana thih zia te, Kraws a thih chhan te, a thawh leh zia te, a thil tih mak te, khawngaihna a ngah zia te, hrilh rawh u, a thusawi te, a zirtirna te, a thupek te zirtir rawh u. Chutiang in tih chuan in fate in tute in hmangaih tak tak a ni. Thil dang zawng zawng pe mah ula maw? Pathian thu tak an nunna turin pek si loh chuan in hmangaih tak tak lo. An tisa mamawh ei leh bar tha ber ber te, sil leh fen tha ber ber te, zirna lama khawvel el pha khawpa zirna hmun tha ah zir turin in neih zawng zawng seng ral mah ula maw? Lal Isua neih si loh chuan an boral dawn tho tho. Chu vain vain ni ah hian chung zawng zawng ai chuanin Lal Isua an neih hi duhsak ang che u aw. Lal Isua an nei lo ang tih hi hlau ang che u aw. Lal Isua an neih theihna turin tunah hian ṭhahnem ngai takin ṭawngṭai rawh. Aw nu ber, aw pa ber, Pathian hmah chungin ṭawngṭai ta che. Au ta che, Lalpan a hria sin. I thinlung, i thinlung thler a Lalpa hmaa i kunna te, i chhungte tana, i tu leh fate tana i ṭawngṭaina kha Lalpan a hria sin. Lalpan engtin a tih a thu ah khan he mi rethei hi a au a. Tichuan Lalpan a manganna zawng zawng laka ta chu chhan chhuak a tih kha. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan Pathian hian kan ṭawngṭaina i ngaithla ṭhin asin. Ṭawngṭaina chhang ṭhintu Pathian a ni asin. I duh huna chhan lo vang che khan beidawng reng reng suh. A chhanna i hmuh nghal mai lo avang khan, i beisei ang an that nghal mai lo avang khanin beidawng reng reng suh. Bei fan fan rawh. Setana chuan maw i beidawn a nghak asin. Tih beidawn che tumin theih tawpin i hmangaih i tawngtai sakah te khanin i bei ti dawng tur khanin a thawk dawn, a thawk dawn. I tawngtai sak nasa poh leh a rawn khawih nasa dawn. Mahse zam suh. I tawngtaina chhanin awm a ni tih lo hria ang che. Setana chu a mang ang a, a mang ang sapatal vel a nih kha. Buai reng reng suh. A rui thin a kha ai nasa leh zual a rui nih chuan tawngtai zual sauh rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kawhmawh bawl thin a kha ai nasa bawl a nih chuan ai nasa in tawngtai zual sauh rawh. Lalpa hmaah hian tuman tang zo lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka la hriat reng chu palian pui mai sap ramah hian a awm a. Insual hrat em em thin chhe lutuk. Tanin a tan hnuah pawh a insual hrat lutuk avanga an thunun fo a nia. Lal Isua Krista neih hnuah chuan maw a zaidam. A thin ur thei tawh lo maw tih tur khawpin a nun a thlak danglam tlat asin Lalpan. Zaninah hian Pathian hmaah hian thinlung nem thei lo khawpa Lal Isua hmangaihna ina a tih nem theih loh a awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a thlak danglam theih lo khawpa rilru sak a awm lo. Aw ring mai rawh. Pathian hi ring ang u. Pathian hi ring ang u. Min tiam thlawn lo asin. Lal Isua Krista chuan Korin a zia, Korin thawn hnihna in ziak ang khan, Lal Isua Krista chuan Pathian thutiam zawng zawng chu Amen a ni a. Lal Isua Krista ah chuan Aw a ni bawk a ni. Hallelujah. A duh dan anga maw kan dil chuan engah nge min pek lo ang le? Thlarau bo te hmangaih avanga a fapa mal neih chhun pawh tir a ni lo mi? Chuti khawpa misualte hmangaihtu chuan a hmangaihte kan hmangaihpui a, ngen ngawl taka chhandam an awm theihna tur atana kan dil hian min chhang lo anga maw? A teuh lo. Lei leh vana ral anga ka thu erawh chu ral lo anga ti zawk asin. Chuvangin tunah hian i chhungkua kha vei rawh ka unau. Tunah khan i fasual kha tawngtai sak rawh. Beidawng suh. Lal Isua lam hawi tlat rawh. A thutiam hi en ta che. Tam tak Lalpan a chhang tawh tiraw, nang pawh chhang ang che. A tawpna atana ka sawi duh chu. Shillong a kan awm lai a, chawlh ni tu ka Buddhist pa piang thar ta testimony hi ka sawi duh. Tibet rama mi niin ka hria mah kha. Nge Sikkim ka chiang tawh lo. A rei leh tawh kan naupan lai a nia. Tah chuanin a testimony chu a va ropui em. A piang thar ta a ni, tawi zawngin. A nu leh pa te kha Buddhist ruh lutuk an ni a, pa phei chu Buddhist ruh lutuk a ni a. An in atangin a hnawt chhuak a ni fapa chu. Tah chuan ka chhuak a, kut pengin min chhuah tir a, ka nu leh pa te chuan. Mahse leng an tan bang lovin ka tawngtai sak a. Kum 10 ka tawngtai hnuah chuan ka nu chu lo piang thar ta ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum 20 ka tawngtai hnuah chuan ka pa a lo piang thar ve ta ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau engchen nge tawngtai ngaih dawn i hre lo Lalpan a hria. Beidawng suh. Beidawng suh. Galatia bungruk chang kua thil tha tih i ning suang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah kan seng dawn si. Lalpan a thu kan sawi tak te. Kan za tan mal min sawm sak rawh se.